Khanula dum kha ziak tu city mizo tha chu moi taka engin thabial zan ni si lawa chuan eng takhi ani ringot chu kha eng chuan zan borok nom tak chu a en na hmang chuan kol tin mei chu chiang takhian a en chuak vek maya lunglen ka hrewe ngai lo ti thin ke ngei po chu khotlang lunglen an tiang hian kom ve ni deuh perin ka in chia hemi zan zet hi chu in chunga ombo sanatan chu zan nom tak chu ka uingang aniang kalna turber po nei si lo chuan ka tei chuak ve da topa tu malom shanta po ngai lo chuan zan borok nuam takin a kentel thleng moi takte chuan an moi na hmang chuan min tinui le ver thina chutia nuam ti tak le hlim taka ka kal lai chuan mun nuam tak pakhat konga tanga tlem han lon chho deuh ngai phulina bo abula luite luang om na mun tlang pong nuam tak khothlir na rem zet mai hi ka thleng ta hlol meya chuta chuan lungphek thut na rem zet thi omin chuta chuan thuin khothlir ve pa chuan ka phone a hlate chu ngai thla in emo ka ngai to kwal vel mai maya midang tu ma anom ve lo awang in thlashung nia lo chuan ka ocheve tak chuan ka hla play te chu ka bathroom voice nge mei chuan kan zai pui vel lang thina chuta karin lo lutuk tak main o a zonga ka hriata la moi ber mai niom hian tham no nal tak mai hian ilunga valeng om ve lo thu vela poi ti long mo ka hnung lama tang chuan a ron ti deuh thut ta ka waham hai chiang em chuta oron chuana lampang ka hnung kan hoi phei chuan ka mei chemu to azonga la du ber chuan nui sang chuan ka mi da tak ron en pa in lo thu vela poi tiang em maron ti non lea ka walai che chiang takem adum ve em bokani chuta zakti hriat tak chuan poilo ve lo thuro ka ti chuak thei shama chuta lungphe ka ron thut pha chuan a hnar ngul nal tak mai hnoya a hmui sen no nal taka nui sang chung chuan a onal tak mai chuan entinge ka ko don che te chu lucy lelmel somi kania lucy ti min ko thina nang ve aron tia amoi na le adum na ngai to pa ama kalo en ring na atang chuan min ti har thutin ke po chuan ka ming te hril ve in mit khap kar lek a chuan in po takin kan ti ta bor maya alung le na wanga helai hmuna local ve ani thu te suin ke po chuan ka kalchan te hril ve in kan ti chhun zom tamol mula kan ti kara thliron tho heu chuan asam te chu ron cheng leng siawin kila chuan mitla lek chuan ama chu ka hriat lo lai chuan ka lo en le reng thina ama po chuan karil ru chu hre thiam ni om tak hian a ti kara mi ron en pa chuan a ron nui le sen thina awa han moi chiang te lul em ka tan chuan chuta ano pan lai tanga doctor ziratum thin zia te soin mi hri se lo tak ani awanga tum ang po zir theilawa om thu te soin a thian te le a chung te angai thin zia te a soilai chuan a thu soilai chu pot chatin I chung te bula yom lo ami nge an thi san to zok che ka ti thap hong maya chuta nge no bei tak hian I hre thiam ve lawang min tia wang chuan ka zo zui bik talawa chutia eng emo kan soilai chuan ka phone chu ron ri in tanu chuan min lo phone in tong hriat ta har awang chuan kan thut dun na atanga kalsanin a chak dewa thingkung bula chuan phone chu ka han biak san loka rei
fe kanin biak nu chuan ka zuk chuk thak le chuan Lucy chu alo om treng reng lova chulai hmun vel ka en kual thuak nu chuan a ho ani don hi ti in ke po ngai that na nei lo chuan eng tika nge kanin hmu leang tia ril ru ve ru tak chuan ka ho ve ta khami zana tang khan hmu le chak takin ka kal na hmun a pianga chuan Lucy mel chu ka zong ru thina ka vei bur ani mai chu ma se hmu tu reng a om talawa khami zan pa kha chu ni kha chu ka thian pa naw te in nei som na sem in pa khata lutin chuta an banga an thil tar chuan min thong kher mai ka he chuak chiang kher mai le an banga chuan in loving memory of our beloved Lucy Lalmal Somi ti nuaya man zan loka ka ti pui nge mai chedu om lutuk tak mai ka veiruk em Lucy thlak nge mai chu an lo tar takal mai mani zan lok khan kanin kom sia a thi na la chu kum hi lai a lo liam to chu ni in ka ngai to le thian isha thiam lowang min ti kha ka sha thiam chiang ta kher mai lawan hekin ka mule chak ngoi jok si Lucy nui mel mol mai kha anui mel mol mai kha atop ta shitlang chung ka ron chiara I ngai tha ka har sa deuh ang ti po ka hria hiam lo chung nen shitlang bok nen ka ron chiara khongai takin anga thatu ten in mi hria thiam na ka ron dila adot le tang chuan mason ka ron tum zelanga khongai takin e channel I Jafet YTZ channel hi I la subscribe lo ni chuan lo subscribe la like lo pe la lo share la he channel la hian video mit ti tlai tak tele story lampang te po ai share thiam tak jok ten ron la share chho zel donin content tha tak alom don aron la om chho zel donak chuwang chuan khongai takin milo subscribe sak tu in karon nge tak meu cheu ni